In lo ngaithla maw thiante u? CSS hnuai thawk te hi kan political party te hian campaign au hla atan chauh min hmang tawh suh se. An sawi angin awm rawh se. Aw CSS, CSS hnuai thawk te hi kan fing ve tawh dawn 2028 ah chuan a dik em? Chuvang chuan vawiin a tih. Kan thuchhuah pawh peaceful demonstration nei turin kan inpuahchah a ni tih kha chiang takin kan sawi a, vawiin hian tharum thawh tuma kal pawh kan ni lo a, tleirawl thaza rual emaw, zirlai pawl emaw, Khawi lama political pressure group pawh kan ni lo. Sorkar mi leh sa ni a kan inngaih avangin hei hi kan right ah pawh kan ngai a. Tichuan kan hriat theuh angin nimin ah thleng khan Miniko a demonstration nei tur khan kan inbuatsaih a ni a. Nimahsela sorkar zawk hianin min ralpui thiar deuh nge mawni? Ti hian hei police ten min lo tel pui a, i a rual u deuh zawk chuan kan hriang a, CRPC 144 kan tih thin ang BNSS atangin a rules atangin 163 leh 223 te min puan khumin mi panga ai tam punkhawm an khap avangin kan tlan chhia ni loin keini chuan a tha lam zel hi kan la duh a, chuvang chuan helaiah mi tibuai lo thei ang ber turin Punkhawmna kan ngaihtuah hei hi kan tlanchhiat vang a ni lo. Keini zawk hianin keini zawk hian thil tha kan la ngaihtuah ve hram hram a ni. Tunah pawh hma kan lak dan chu kan hre theuh anga August ni 22 ah PR kan ti chhuak a, sorkar zawk hi i ngaichang tiang inbiakna tha nei la a tha ang e kan ti a. Tichuan, ni 29 thleng kan nghak a, engmah sorkar atangin thu kan hmu lova, chuvang chuan General Body meeting hi i nei mai ang u kan ti a. Ni thumah, ni thumah tam helaia mi tam zawk hi September ni thumah khan kan kal khawm a, chumi chuan mass casual leave lak a rel a, strike pawh kan ni lo, casual leave kan la a. Tichuan, India citizen, Mizoram sorkar mi leh sa, Mizoram khua leh tui nia kan inngaih avangin pangchang takin thil kan nawr a ni. Tuna kan sorkar pawh hi keimahni siam a ni a. Abraham Lincoln-a khan engtin nge tih sorkar hi democracy hnuai kan ni a. A government of the people, by the people and for the people a ni. People ah khan kan tel. Sorkar hi kan ta a nih angin kan pangchang a. Tunah dan lo anga lak tih hi a ri zing ta hle mai. Hei hi a na kan ti. Engvangin nge dan lo a lak kan ni ang? Central atangin scheme a lo kal a, project te a lo kal a. Chumi ah chuan Governor in Governor in a committee a din. Chumi hnuai ah chuan advertisement te kan hmu a, advertisement te chhang in recruitment body chi hrang hrang in min la a ni. Dan lo ang a lak tih hi tun hma in a rik pawh ka hre ngai lo. Chuvang chuan tunah kan constitutional right pawh hi keimahni against in an sawi zing ta hle mai. Lehkha thiam kalkhawm kan ni a, mahni zawn zawna degree nei, technical a ni emaw, academic ah pawh keimahni-na kan enkawl dam dam lo tam tak an awm tawh, kan zirtir chhuah zirlai tam tak an awm tawh, a then te phei chu kum 20 chuang chuang thawk tawh te kan ni a, kan hun tha zawng zawng helai hunah hian kan hmang a, kan hna kan bur a. Kan hna hi tha an ti tawk a niang chu tun thleng hi min ruai a, tunah lem dan lova lak tih hi a ri ta fo mai a, Article 14 leh 16 te mi an sawi kum a, Article 14 leh 16 te hi kan chhiar thiam ve. Article 14 in eng nge sawi? Sakhuana avang te, hnam hnuai zung hnum zawk nih vang tein employment mi in a zawn kawngah en san a ni tur a ni lo, hnuai chhiah a ni tur a ni lo tih a ni a. Article 16 chuan Schedule Tribe kan nih vang te, Disadvantage group kan nih vang te, chutiang chuan Humhalhna min siam sakna tur zawk a ni a, hemi violate tur hian sorkar hi engvai nge a insawi reng? Tunah kum over khawpin min chhawr a, a tam zawk chu tunhma te phei chu ni se upa pawla inziak lut tur hi kan tam a ni maw? Chutiang khawp chuan min chhuang min chhawr a, Supreme Court hian hei hi a phal reng reng lo. Mi a hun tha zawng zawng a chhawrtuin a chhawr tawh chuan a tirah a nghet a nghet tura lak pawh ni lo mahse khami kha a thawh zawm zel a turin sorkar hian a ngaihtuah tur a ni tih hi Supreme Court thu a ni. Chuvang chuan sorkarin min khing mai ang asin an ti maw? Tunah hian kan hello kar hian sorkar a khing mek a, petition a lut a, tunah hian kan sorkar official lian te hian notice an hmu tawh a ni, hearing pawh awm tawh. Tuna cheng sawmnga te te kan thawhkhawm kha tui malfar te te a ni, a luangkhawm teuh tawh. Ukil kan ruai theih, kan ruai zel ang. Tunah hian loh theih loh dinhmunah sorkar zawk hian min dang chep zel a. Keini chuan peaceful demonstration nia casual leave lak te kha sorkar au ei nan kan ti. Mahse kan sawi lawk tawh ang khan vawiin thlengah sorkar a inbiakna mumal a awm loh chuan kan kal tur sa chu kan hria. Indefinite strike a ni hei kan duh vang a ni lo. Tichuan tunah hian hei sorkar hi bak zawngin kan ti lo chung hian sorkar keimahni siam ngei khan heti zawng hian dinhmun khirh takah min an dah ta a nia, hei hi a mipuite hi sorkar an ni, mipuite hian engtin nge an ngaih ang? Hei hi sorkar pawh hi inngaihtuah ve se kan duh khawp mai. Ka duh tawk khawp ang. Chuan kan GS hian kan hmalak tawhna te, kan hmalak zui zel dan tur te leh aw a tul tih ang sawi turin kan GS thu pek a ilo sawm ang u. Officer kan dinna te a sawm mai thei a, huan in bawk si a, chuvang chuan a tawi zawngin report tlangpui han sawi kan tum ang a. A hmasa berah chuan kan hriat angin April ni 15 atanga ni 17 chhung khan pen down strike kan lo nei tawh a ni a. Tichuan chumi hnuah sorkar nen inremin ni 19 April khami-ah khan kan inrem ta kha a ni a. Kan inremna point zingah point pathumna corresponding post chungchangah DPNAR Minister chuan representation thel lut tura min ti ang leh a tul ang min bawhzui sak zel a inhuam avangin tih kha a ni. Ni 14. Ni 16 tlaiah, ni 16 April tlaiah a office chamber-ah Minister hoin kan inkawm a, chutah sawi chu representation rawn siam ula, a hlawhtling ngei ngei ang tih ka tiam thei lo cheu a, amaherawh chu theihtawp chuai ka lo bawhzui dawn nia a ti a, chu chu kan nawrh hmasak pen down strike kan nei a, kan inremna tuna ka chhiar chhuah tak kha a ni. Tichuan hun a lo kal zel a, May ni 19, Kuminah khan representation office chamber-ah kan theh lut a, kan hruaitu te hoin. Tichuan, ngaih tha taka kan awm laiin hun a lo kal zel a, tun August thla tawp leh September thla tir lamah enge kan thlen chin ngaihtuah a ni dawn tawh em tih kan va ngaihven chuan file a bo, a lehkha a bo tih kan hre ta a ni. Nikhat September-ah khan DPNAR Minister zawm tak kan hmu a, ani chuan, Commissioner Secretary lo sawipui turin min ti a, tichuan Commissioner kha meeting an neih avangin kan hmu thei lo a, a hnuai lamah file kan chhui thla a, ARW leh GSW thlengin kan hai vek a, engmah file kal leh mark na kha engmah a lo awm ta lo va, tichuan a tuk ni hnih September ah Commissioner kan hmu thei ta a, ani chuan kan lehkha kan representation a hmuh loh thuin min lo chhang ta a ni. Tichuan a soft copy tal in la kawl em min ti a, kan print chawp nawk nawk a, engtin tin emaw thiante computer hawh chawpin kan print chawp a, a copy a kan la nei a kha kan theh lut ta a, chu chu kan dinhmun chu a ni. Min ngaihtuah ve mai dawn emaw kan tih laiin, Min ngaihsak ve mai dawn emaw kan tih laiin inremna kan nei vek tawh pawh zah zo loin hetianga min tham lo taka min ti zui hi a hrehawm kan ti a. Tichuan ni thumah General Body Meeting neiin tun hi kan lo thleng ta a ni. Tichuan kar hmasa thawh leh ni khan zpm party hruaitute neh tena min sawm angin President chamber-ah kan inkawm a. Tah chuan thil hrang hrang kan sawi a, keimahni lam atangin kan nawrh chhan te leh kan dinhmun hun lo kal tawh zawng zawng te kan sawi a. Anni chuan a ram thei ang berin Cabinet meeting a ngaihtuah turin kan lo thlen ang an ti a. Tin, kan hriat angin Prime Minister a lo kal dawn a, sorkar theih tawpin a inbuatsaih a, kan buai em em a, helai kar hi chu min lo hrethiam lawk rawh u tiin zpm party hruaituten thu min chah a ni. Min ngenna kan zah em em a, kan nawrhna pawh Prime Minister lo kal vuak vet a, sorkarin OM ni ruka tihchhuah denchhen bawk siin kan han chawl det a, sorkarin a kan Minister thenkhat te pawhin kan Chairman hnenah ngei pawh Prime Minister rawn kal rawn kal lai hi chuan khawngaih takin min lo zah sak ulangin hetiang te hi a mawi lo thei a, theihtawpin sorkar a inbuatsaih si a tiin. Tichuan, keimahni dinhmun insiam thatna ni pah fawmin kar tawp kan hriat angin nawrh kan han chawl a, kan chawl ti mai ila kan han hai lawk a ni. Tichuan, sorkarah beiseina nei takin bank kan chi chho chhunzawm zel a, kan beisei engmah a thleng ta lo va, nimin tlaiah dar thum leh chanveah Advisor to CM Pu Muanpuia kan mla zawm takin a office-ah inkawm ho turin min sawm leh a, tichuan kan han kal kan han kal a, kan hruaitute nen kan han inkawm ho a, thumum engmah sawi a awm hran lo. Sorkar a buai zia thu te, Prime Minister rawn kal avanga an zawng zawng an sen thu te min hrilh a, tichuan chu bakah chuan theihtawp chuin ka lo sawi a, Home Minister hoa in sawi hona tur te pawh theihtawp in kawng ka lo dap dawn nia a ti a, a bak kan nawrh chhan leh kan lungawi loh chhan zawng zawng kha sawi emaw han ti ti zui kan nei hran lo a ni. Tichuan kan chhuahsan a, vawiin hi kan lo thleng ta a, kan hriat angin nichin pawn kan chairman in a sawi tawh a, kan tumna hmasa chu Mineko ah a ni a, kan hruaituten fimkhur takin ruahmanna an nei a, Sorkar hnathawk office pui a ni a, sorkar chevel tibuai lo thei tur ang berin a peaceful thei ang berin ruahmanna i siam ang an ti a, chu pawh chu sorkar dan khauh tak hmangin rem ti loh a rawn ni ta a. Tichuan helai hmunah kan rawn kal khawm leh a ni. Inzavai chungah All Mizoram CSS Employee Coordination Committee hmingin lawmthu ka sawi a. Tin, Aizawl pawn atanga rawn kal eng emaw zat in awm tih kan hria. Aizawl chhung atang pawhin a tam zawk mah ni ila, min tawiawmtu tam takin awm tih kan hria. In zavai chungah lawmthu ka sawi ni sela. Tichuan, vawiinah hian Mizoramah hmun hrang hrangah protest kan nei mek a. Report ka dawn chin hi thei ang angin kan tarlang ang e. Mamit District ah hian a hmunpui ber atan Mamit hmunah a ni ang a, tin West Phaileng leh Marpara hmunah sit-in protest neih mek a ni bawk a. Kolasib District ah hian Kolasib District hmunpuiah a ni ang a. Hei bakah hian Bukpuia te, Vairengte leh Kawnpuia neih a ni bawk a. Tin, Champhai District-ah hian Champhai leh Farkawnah neih mek a ni bawk a. Tin, Aizawl District hi kan len tham deuh avang leh hmun thenkhat a hlat deuh avangin Aizawl helai hmun hi kan tihna hmunpui ber a ni. Hei bakah hian Darlawnah khilam Hmartlang dung an lo inhui khawm mek bawk a. Tin, Sialsukah eng emaw zat an awm mek bawk. Tin, Lawngtlai District-ah hian Lawngtlaiah A hmunpui ber, protest na hmunpui ber neih mek a ni a. Hei bakah hian Chawngtea te, Bualpui leh Sangau leh Lungpherah te protest neih mek a ni bawk a ni. Tin, Lunglei District ah hian a hmunpui berah Lunglei Venglai Mizo Fed kawtah hman mek a ni a. Tin, Zobawkah leh Thlabungah neih mek a ni bawk. Tin, Siaha District lamah hian District Playground Siaha hmunah te, Tin Tipa hmunah te neih mek a ni a. Tin hei bakah hian Saitualah hian Saituala hmunpui ber bakah Phuaibuangah protest neih mek a ni bawk a ni. Tin hei lo pawh hi Sub Division level ah te leh Block level ah te pawh eng emaw zat kan awm a, mahni harsatna avang te, damlohna avang te a kal thei lo eng emaw zat kan awm na chungin kan Nawrhi Vainah hian Mizoram pumpuiah hian min zawm tha hle a ni tih kan han sawi duh bawk a ni. Tin. Tukin dar sarih khan Khawzawl Sub Headquarter buatsaihin khimi aw tualpui peng a ni mai ang chu. CM programme a kalna turah an lo inzar phar tawh a, zing dar sarihah an lo awm tan tawh a, tichuan CM in a hmuh theih ngeina turin kawng dungah mi za tel fe an lo inzar phar bawk a ni. An hruaituten mi rawn phone a, tukthuan kan ei lawk anga Khawzawl khaw chhungah kan pungkhawm leh nghal dawn e an ti a, vawiinah hian kan ti mai mai lo a ni tih hi sorkar hian min hriat chak sela, kan duh hi thil tam a ni hran lova, vawi leh khata an tam si a tih ang zawnga tawngka te pawh a awm thin. Mahse, vawi leh khatah hian a zawng zawng hian kan duh hi min tihhlawhtlin sak thei dawn lo tih hi a hrechiangtu vek kan ni. Nimahsela, ngaihsak kan phu a, election ah ni sela hmun kilkhawr ber ber thlenga tirh chhuah kan ni a, rei tak tak hlawh la lo a awm thei, survive thei kan ni. Kan vannei CSS hnuai thawk te chu a bik takin thingtlang a awm te phei chu mau tuai leh rawtuai thar lai a ni hlauh kan vannei hlawh kan la lo a nih pawhin kan ṭam lo. Chuvang chuan kan chhel kha hlawh la lo pawhin thlali thlanga kan awm thei Pathian kawngaihnaa zarah kan VC te kan hnathawhna hmun a bik takin thingtlangah kan VC te an ṭhat phei chuan chawhmeh thar lai phei chuan kan ngei lo fo an zarah. Chuvang chuan vawiina kan thil tih hi eng pawh kan huam a, sorkar kan cho tihna erawh a ni hran lo. Chuvang chuan kan hmalam hun kal zel tur atan hian tawngtaina nen sorkar kan dawr nawn fo hi a a thain ka hria. Chu chu report bakah ka sawi thei tawk ni se ka lawm e. Awle, lawmawm hle mai. Kan GS report a ngaihnawm a. Ni e, nachina ka sawi tuang khan nghawng nei lo ang te hian min sawi lek lek in ka hria. Tunah hian damdawiin a inkhar leh thuak dawn a, UPHC tam tak, PHC sub center te zirna in tam tak a inkhar mai bakah a inkhar lo te pawh hi an buai viau dawn a ni. Tichuan keimahni thu a sorkar ina mipui hnena tanpuina a sem tam tak hi a tawp thuak dawn. Tichuan a hma lamah te pawh no work no pay te mi han puan khum thin a, ka rilru te te chuan keimahni pawlah chuan ka sawi tawh a, no pay no work kan ti ve tawh dawn em mi? Engpawh ni se kan senior executive member Pu Akima fuihna thu tawi te sawi turin i lo sawm lawk ang. Tawi te an tia thu hi ka sawi tawi thiam thin lova, a bek rah sak ka ngai nih pawhin kan hun tawngin a zirah ngai ula min hrethiam dawn nia. A pakhatna chuan ti nghal biai ang aw. Dan lova lak an nih avangin kan ti nghet thei lo. Min titute hian dan lova lakin kan tih zawng zawng, sorkar hna a report kan theh luh zawng zawng te, zirna kawngah a ni emaw, inenkawlna kawngah a ni emaw, doctor-in a ziah zawng zawng te hi an pawm a nih si chuan engah nge keini hi dan lova lak min tih fo? Dan lova lak kan ni a nih chuan min ban thei alawm le. Min ban rawh se, BLO te, election a duty thin chi hrang hrang te, thingtlang hmun tin a mi te hi engtin nge an awm chiah ang? Dan lova lak kan ni lo ve, dan hnuaiah vek lak kan ni. Vainia hian tumah dan lova lak a inngai suh ang u. Dan hnuaia mi ni lo te, dan pawna mi te pungkhawm an enkawlna tur dan ang min puan nana tunah hian criminals kan ni lo. Zirtirtute, office a thawk te, doctor te, nurse te, chi hrang hrang kan ni. Chuvangin kan force ho te pawh nei min hriat sak rawh u. In chhungte in unau te lo enkawl thin tu. An dam lova zanlai pawh an kaih thawh thin te kha kan nih hi. In lam hla deuh a, tlem a remote area deuh, motor kawngpui hnum in a thlen phak lova, in fate, in tute, in chhungte zirtir thin tu kha keimahni hi kan ni asin. Chung kan zirtir chhuah zawng zawng te chu Mizoram Board of School Education hnuaiah hian pawm vek an ni. Engatia dan lo min la tih tal? Vawinia hian dan hnuai a lengin mi min ti ve tawh teh se. A pahniahna chuan dan kan chelek dawn a nih chuan engati nge tunah pawh kan punkhawmna tur hmunah hian peaceful demonstration nei thei tura kan inngaih laiin kan nei thei lo tlat. Zirtirtu rual hian tiang lekin sorkar leh ram thil hi a ti che lo ang. Doctor leh nurse leh health worker rual hian anmahni thawhna hmanrua sorkar thil hi pakhat man ti che dawn lo. Chutiang a nih lai chuan misual ber hremna angin Tualthat ruk ruk pawngsual ching te an vaw thei ang a vuak theih tura min dah hi ka lai a na. Haw u unaute u i ngaihtuah teh ang u. India ram history thlir lawk ang. Mahatma Gandhi a te, Rani Lakshmi Bai tih te, Bal Gangar Dar Tilak ho te khan tharum thawh miah lovin sepui ruah tuarin he democracy hi an sual chhuak a ni. Vawinia hian keini pawhin kan chanvo kan nihna tur hi sepui ruah tuarin kan tuar chhuak ngei ang ka lawm e.